Pathian tu thiang lim chiarin ilo ngai thlang o Genesis bung ni chang khata tang in ti chuan lei le van chu an chunga om a chunga om ho zong zong te nen chuan siam zo ani ta a tin pathian in ni sari ni chuan a thil siam chu a ti zowa ni sari ni a chuan a thil siam zong zong chu a chol san ta a ti chuan pathian in ni sari ni chu mal a sawma a ser ta a chumi ni a chuan pathian in a thil siam zong zong thunga ta a siam le kuta a siam te chu a chol san ta ka wangin leile van siam dan chu hetiang hi ani lalpa pathian in leile van a siam dan a siam ni kham tin leya thlai reng reng hi leya ala om lova leya thlai reng reng po hi ala tro hek lo lalpa pathian in leilung chunga ro ala sur ter si lova lei le tu tur in mihring la anom hek lo ama ero chu lei atangin chhuma lo chuaka leichung zong zong chu ati hnong thin ani tin lalpa pathian in leya vaivutin mihring a siama a hnara chuan nunna thaw chu a thawlut a ti chuan mihring chu minung alo ni ta a tin lalpa pathian in chhaklama edena chuan huan a siama a mihring siam chu chutah chuan a awm tir ta a tin lei atangin lalpa pathian in thing mit la tak le eimi tin reng a to tira nunna thing po huan lai taka chuan a to tir boka a chhia le a tha hriat na thing po tin eden atangin huan ti hnong turin lui a luang chhuaka chuta tang chuan a peng dara pengli alo ni ta a pakhat na hming chu pison ani a chu havalia ram zong zong hual tu chu ani a chuta chuan rangkachak a oma chumi rama rangkachak chu thatak ani chuta chuan bedolak le berul lungpo a om tin lui pahnih na hming chu gishon ani a chumi ngei chu khus ram zong zong hual tu chu ani tin lui pathum na hming chu hediki el ani a chu asoria ram chaklama luang chu ani tin lui pali na chu perse ani tin lalpa pathian chuan mihring chu a hruaya eden huana chuan a enkol le aveng turin ada ta a tin lalpa pathian chuan mihring hnena chuan huana thing tin reng ra te hi i du in i ei thei a chhia le a tha hriat na thing ra ero hi chu i ei tur ani lo i ei chuan i ei ni la in i thing ei tur ani ti in thu a pe a tin lalpa pathian chuan mihring ama chawa om hi a tha lo ve ama tranpui tur a kop pui awm mi kan siam te ang ati a tin lalpa pathian chuan lein ram sa tin reng le chung leng sawa tin reng chu a siama tin a hminga enge a vua don ti a hriat nan adama hne na a hruai hlawma tin thil nung tin reng te chu adaman an hminga alo vua an hming alo vua a piang chu an hming alo ni hlen ta a ti chuan adama chuan ran zong zong te chung leng sawa te ram sa tin reng te chu hming a vua sak thawa nima sela adama tan chuan tranpui tu tur a kop pui awm mi ala om lova ti chuan lalpa pathian chuan adama chu tui takin a mut hil tira ti chuan a mu hil ta a tin a nak ru pakhat ala a chu mai chumi ai chu thisenin chumi ai chu tisa in a o phui tir ta a tin lalpa pathian chuan adama laka alak nak ru chu hmeichhia a siama adama hnena a hruai ta a tin adama chuan hei zet chu ka ru neya ka ti sa ang ti sa nei ngei chu ani mi palaka lak chhuah ani a wangin hmeichhia ti tur ani ang ati a chu wangin mipa in anu le apa a kalsan anga anu pui a vuan anga ti chuan ti sa pum khat an lo ni to ang tin adama le anu pui chu an pahnih in saruakin an oma an zak lem lova ti thleng hi ni sela lalpan kan bible chang chhiar te kan zawai tan mal min som sak ro se amen pathian ma ko ni tong ta yang olalpa kan pathian mi khongaya min enkol thin tu imi mangai na te imi ompui na te kan chang zela i hne na lom tho kan hril che ani lalpa nangma du dan anga nun kan man chawa
nang ma tan chawal lalpa kan rilru kan taksa kan thlarau itana kan hlanzel theina turin i thlarau thianghlim min chen chelang che engkim kam ti piang hming ro puina ni theina tura tan zong zoi fapala liso krista min lom thu te sei chung kan ti la che amen